Zing dang nga leh chuan ve tawngtai inkhawm kan han lut chho va ah hei ka thleng hmasa ber a hei hi kawngka pui hi kan hawng ang a nakinah hei hi biakinn chhung a ni a chowkidar in light vel sound vel a rawn ti ang. Le hei biakin sir leh chheh vel zing i chhuak i lo thlir ang u. Zing dar nga leh chan ve November ni hnih zing ni chhuak a ni sanghnih 23 Lenkawl eng Aizawl Electric Veng Electric Veng thlang biak en a ni hei. An en vel ila ni engin a chhun un mai a, a mawi kher mai. Thla te pawh a ral lampang a nia, hei hi kan biakin vengthlang biakin kan lawina a ni. Hei hi electric veng a nia tichuanin chhinga veng arm veng khulai tlang khu zema bawk hel ang hi ram thar sihpui a nia helai ruam thla hi fawklen thla a ni hei zing hi chhuak eng mawi tak mai siamtu kut chhuak. A tir ata vawiin ni thleng a chhuan lam roreltu a ni a, van te khian en ila khi ah chhum te khi mawi em em mai a, tunlai chu khua a tha a, boruak a nuam a, thlasik hlim a lo nam a, Christmas hla te pawh kan sa tan tawh a, biakin ah inkhawmna lung a leng kher mai. Tichuan helai vel hi kan biakin. Sir ah varanda a sir lam varanda a nia heng te hi zing ni chhuak in a keini awmna lam a rawn chhun eng dan a ni dar nga leh chanve ah ni a chhuak tawh a zing tawngtai inkhawm hi dar ruk ah kan tan ang ta tang hian a chhuk thlak thei a hall ah kan thleng thlang a mahse kawt lampang chu hetiang hi a ni hei hi biakin kawt tual zawl a ni a biakin kawt atanga kan han hmuh theih dan te a ni. Tichuan heta tang hian kan chhuk thla a, hei a main gate a ni a, hei biakin sir atang pawh a sir leh lam atanga lut phei duh tan pawh tiang hian a luh phei thei a, an biakin kawng a in thlir ila he lam hi bazar lam pan chhohna bazar pui lam pan chhohna a ni ang a, he lam hi sipui ramthar tlan thlakna a nia tichuan an. An thla a ni zing ni chhuak eng mawi tak a ni e tunah tawngtai inkhawm hi an thleng ve mai turah ngai ila a lo thleng hmasa ber a hei hi zing tin Pathian zara dam a kan dam chuan kan hun hman dan ka hun hman dan te a ni ve e.